Tlai ni kan hun tawp ber zan kan lo thleng ve leh ta hlawl mai a. Kan awm reng mai a, hei zan inkhawm hi kan tha a. Khawi lam mi nge hmanah heng i tih lah deuh mai khan chawhnu inkhawm ah khan pawh mai lawm tawh reng reng. Tlai rawn inkhawm te hi in zin pawh chu ni hauh che lo va, a tir thlap thlap khan i zan tan khan i zan hmasa tan khan inkhawm ila chu kohhran hmel hi a mawi tur a ni a. Chu sulah sawn an upain min hrilh dan chuan biakin thar kan nei a, mikhual hi kan ruai a, hun chhetah hian an hawi bang bang a, in biakin chu vanram a hle mai a ti a. Kan lawm khawp mai a, upa te nen te kan inhmel a, an biakin chu hmu ropui awm dawn aw kan ti a. Mahse kan mikhual chuan van lama ang kan tih ka chhan chu hmun ruak in lamah em ka hmu che a, inkhawm kha lo tlem deuh ka than ang che. Biakin tha pui pui kan sa a, khawl ring mai a kan inkhawm thin te hi chu Kohhran hmel hi a lang hle mai a. Kohhran leh thilpek dawn dai la Thil dang zawng zawng hian a ngai a ni. Inkhawm hmel in lian tel ah pawh an hmel a chhiat ber a ni. Chuvang chuan he lockdown hun rei tak kan tawk tawh a. Lockdown hian min inti-hah ta riau mai a, awm mai mai, vel thel mai mai hi nuam kan ti a. Pathian pe turin, biakin ngaina turin min zirtir tak Tam hi a tur awm e tih hi tlaiah kan sawi duh a. Hei keini chu hlaptu zingah kan hawn hun a lo thleng ve leh ta mai a. Kan cham chhunga in mi duhsakna te kan rawn zawng zawngah lawmthu kan sawi a. Hei keimahni lo kal te aiawhin in chawina pawh indaih loh khawpin min tlawm a. Tlaiah pawh A kutah kan sawina u leh mawi te leh eh an kawt chiah chin a ei tur kan nia kan insen dawn a, tute nge heta ei zawk kan tih kha kan infiam thei lo a, lehkha kan kawt ringawt mai a, pathum ve ve in a kawt fuh fuh kinah kha kan lut mai a, khatiang chi te kha a ni a, la chang reng dawn pawh ni langin He lam hian min la tlawm lo, kan lo kal leh hunah chuan he lam bulah kan ngai tawh a, he khatiang khanin hei indaih lo khawpin min fiam kan lawm khawp mai a, tin hnenah lawmthu kan sawi a ni. Tin, Kohhran ho te an inhlawhkai an tawn zel ang. Tlailutar Kohhran hi tawngtaina pawh kan hmaih lo deuh ni tih hi min hria bul a, keini pawh min tawngtai tak fo kan mamawh awm e, min tawngtai tak tawn ve a duh a ni tih kha kan dah duh deuh a ni. Tlaiah hian kan hun tawp ber dan a ni a, ka sawi duh hian tam khawp mai a. Engte ka khai khawm ang aw ka ti a, Kristian nun lam hawi zawng hianin thil sawi ka duh a, nun tam tiin rek huh mai ila Lal Isua tawngkam a nek a phuah chawp pawh a ni lo a, Lal Isua nunin neih nan tam tak a inneih nan a tih leh chhan khan nun tam thu neih tak tia pawhin Pathian thu ngaithla ho ila tha ang e, Pathian thu ngaithla ang. Dawn a bung sawm tang sawmna ruk hmang chu ru tur leh ti hlum tur leh ti chhe tur lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun an neih nan tam tak an neih nan lo kal ka ni. Kei zawng nun an neih nan tam tak an neih nan lo kal ka ni. Lalpan kan ta tan a tum a tawh tawh che. Amen. Hei thu in sawi sawi in tih hian thenkhat in thenkhat tan chuan a rei thei tho bawk a. Zanin chu hun tawp dan a ni a, hun tawp dan a kan tawp thei deuh thin bawk a. Rei deuh hlek te pawh a ni mai thei a, kei hi aw tha lo ka ni a, chu sawi a kan au vak vak hian tawp chin hi ka aw hian a ni a, a chuan ka rek bum leh mai thin bawk a. Zanin chu dan dang aia rei deuh zawk te pawhin ka rilru a. A tlin dawn a chuvangin ka sawi hman bawk lutuk dawn lo ka ni tih kha lo hre ta ila a tha awm e. He Kristian nun hi kan la nih chuan hian nun in neih nan lo kal ka ni a ti ringawt lo. Nun neih hi chu kan tam mai a. Van chu gain a ni tih theia pui pawh hi kan tam a lawm awm khawp mai a. Khi mah ila van ram kha kal ang tih ti thei testimony hi Mizo Kristian te chuan tih kan nei vek mai ni. Camping ah kan piang thar a, Lal Isua nen inzawmna neiin khatiang khan nun kan nei a ni. Mahse Lal Isua thuchah hi Ngai ngaihtuah ila, nun inneih nan ka lo kal a ti ringawt lo. Tam taka inneih nan a tih lai kher hi zaina kan sawi duh chu a ni. Nun chu kan nei, kan nun chu a tam em? Tih lai tak kha a ni. A ni leh nun tam chu eng nge awmzia niang? Tin zawh theih zel ila, pakhat, pahnih, pathum, pali, panga tia tih eng emaw chhiar theih nun tam kha a nih ve lo a. Nun hman sel rual lo, a hman a hman zawh sel lo tihna lampang Sap ho chuan abundant life, full of life te a ti a. Nun khat liam, nun luang liam, ka hre tawh khan nun hman sel lo tih kan pawh a ni tho awm e. I chu nun chu kan neihna turin Isua a lo kal a ni. Pawi khat chu Philosophy-a editor ka nih laiin khawchhak pa hi a lo kal a, office a lo leng a. A hei pu chuan Synod newsletter hi thla khatah pawi khat hi rawn chhuah thin a, pawi hnih rawn chhuah tawh deuh thei a ti a. He kan va indaihawm lo ve, hei pawi kan tih hram thil a ni. Thil tam tih karah a buai thlak ve khawp a si, enge pawi hnih i duh kher kher na chhan ka ti a. A, camping chanchin te pawh kan a han tlakin chanchin te kan rawn chhuah thin a, kan lam khawp mai, ruai chhawng sarih kan thleh tih te, boruak zangkhai tak kan neih lai bik kan rawn hriat a. I rawn chhuah a, thinlung kan lo chhiar ve meuh chuan kan lo tla leh hman vek tawh thin a. Kan phur lai chhiar lawh lawh kha kan duh leh nia. Chu in harhna chuan chanchin bu chhuah chhung pawh hak pek lo ni bawk ka ti a. Aw, a ni ber mai. Amah kha khaw vek pian ve nghal a. Chu ram chu ka ngaihtuah ta a, engatinge maw kan nun hi a dam thei lo aw. Engatinge kan harhna te hi a hnuai leh mai tih aw? Nun chu kan nei ngei a, a tam thei lo a ni. Kan ram Kristian te zingah hianin phur thut tak, tui deuh mai, Pathian tui ka pa pawh emaw ti mai, Pathian thu sawi pawh sawi hmasa ber nih duh. Pathian thu hi a vei a vei a lo luat tluk a phur hi kan awm a. Phur thut thut, mui thut thut hi kan tam lutuk a. Hei Bible ah kan hmu ve ta. Bible piah lamah kan nun phuahchawp mai mai hian Chutiang nun chu a tam thei lo. A phur reng emaw tih lai khanin eng kawngah a rui a rui leh tawh a. A rui reng emaw tih lai kha a rawn phur leh em em a. Phur thut vui thut thut a tih thuh reng reng chuan upa te pawh sit rum rum pawh kan pawh kal ngawm lutuk a ngai kan awm a. Vui reng reng chuan pawh kan chak leh lutukin kan hria a. Khatin mai mai Kristian kha Kristian nun a ni lo, Bible piah lam nun a ni. Chuvang chuan nun tam thu neihna kan mamawh a. Nun inthah dah tak, fur chang chang a biak in pan mai. Fur chang chang a tui duah. Dawr hmunah te khawi hmunah pawh i hmu tai a, Mana a tui hi a sawi vak mai a ni, a ti chuan. Mana chuan ka lak nasa, ka ti lutuk, ka zin nasa, ka tawngtai nasa, rawngbawlna pawh a ka inhmang nasa, ka peih a, nge ni ka theih tawp thil ti Mana tangkai hian thil puan tlat luahin a sawi thei a. A nih tunah eng nge a ti a, e, ka ho ber tawh a ti hlauh bawk sia. Hmana tui tuna ho kan tam hlat. Ka phuahtu chuan engtin nge a tih phah? Hmana aiin tunah ka hmangaih zawk che ti. Hmana tui tuna ho aiin hmana aiin tunah zel Pathian hmangaih. Kan la kan la phuah leh kan pat kan Bible hian min tlawh zawk tui. Keini chuan tuna ai hmanah ka hmangaih zawk che kan ti a, tunah kan chawl der a. Chu chu dik lo Kristian nunah hian. Chuvangin engatinge kan nun hi a tam theih loh? Engatinge puan ka ti nge? Regularity e nge ni tih chhan pangngai inkhawm te kan hmang thei lo va, peih chang tan a inkhawm a, peih loh in a inkhawm lo mai a. Hemi Kristian nun na hlau tak mai hi mahni theuh in ngaihtuah ang. A pawi khawp mai a. Kristian nun tam chu tun hman se nual lo. Tirhkoh Paula hian a hmang thiam khawp mai a, Philippi Bulia khan, Kei zawng eng ang pawhin awm mai la lungawi zel ka ching tawh. Eheu, eng ang pawh awm a lungawi zel ching chu a va tha dawn em, a nun a va tham dawn em. Heti hian a ti zui. Hausa awm dan ka thiam a, Rethei awm dan ka thiam a, rilṭam awm dan ka thiam a, tlaikuar awm dan ka thiam a, thil zawng zawngah engkim awm dan phur Isua ka zir chhuak vek tawh. Mi ti chak tuah chuan engkim ka ti thei. Chu tak chu ni nun tam chu. Tirhkoh Paula kha sawi kai la, nun tam nei chu a kha. Kan rethei pawn mi hausa te kan awm lo ang. Rethei awm danin kan awm mai dawn. Kan hausa pawhin kan chapo miah lo ang. Hausa awm danin kan awm leh mai dawn. Kan nat pawn dam te kan awm lo ang a, na te awm danin kan awm mai dawn nia. Kha, engkim a awm dan turu Isua ka hriat chhuak tawh. Chu chu nun tam a ni. Rethei a awm dan, hausa a awm dan, Krista nun tam nei lo te chuan rethei dan kan thiam miah lo. Mi thil kan awt vat mai te, ruk ruk kan duh vat mai. Hausa awm dan pawh kan thiam miah lo, kan chapo vat mai. Kan chhe lak lak mai, kan inhnung nghal mai. Isua bulah lo chuan Lal Isua ki bulah chuan mi inrethei dan an thiam a, hausak dan an thiam a, nat dan an thiam a, dam lo dan an thiam a, dam dan an thiam a. Tirhkoh Paula kha thi dawn pawh ni se langin A lu ngai lo. Khi dawn te awm dai an awm leh mai dawn. Pawisa nei reng reng lo pawh ni se, pawisa nei lo awm dan kha an awm mai dawn a ni. Chu tak chu a formula a ni a, Kristian nun nun tam engti zawng pawm a lungawina a ni. Keini chuan chu kan thiam lo pawh ni. Kan duang thil a thlen loh chuan kan thil a rim mai. Republic velah pawh Lakita Upa Hmanliana chuan min ko a chuan dah em em thei chu. Nia kan ball ball te hian ka phun ka phun ve reng e. Bisat lai thaw awm tak kha ka thawk mai hi ni. Ruah sur bul bul te pawhin ka phun ka phun ve lo a, ruah sur lai thaw awm kha ka thawk leh mai hi ni. Chutiang nun tam chu nang leh kei hian kan mamawh em? Thil reng reng kan tum dan a nih lo a ui vai mai. Kan tum dan a nih lai lungawi hmel viau. Kan chungah emaw lo thleng a, thlaleng phunchiarna rama cheng leh mai thin. Nun tam thei lo kha kan nei thin a, a pawi em em a ni. Chuvang chuanin e kohhran te pawh hi hlim vut vut lai chuan inkhawm kan tha a, Darling Farm-ah kan kal a, Khuang a lo rikin Hali leh Sikhan lah chuan kan la thup thup a, kan la thei lo ang nga tih khawp khan kan hlim a. Khuang li a lo chuai a, fur pawh a lo ni a, vai mite nen tho si leh rawn inpawt chho tawh a, kan chau leh em em a. Hlim lai awm dan kan thiam viau lai khan, hlim lai pawh khan neitu nih kan thiam viau lai khan, chau lai awm dan kha kan thiam leh tlat a ni. Kristian nun reng reng chu Kohhran a chau lai ber pawh tui kang hmang mai. Inkhawm tlat thin, tawngtai tlat thin, Pathian pawnna hlam chhia ngai lo. Kohhran a hlim lai ber pawh phur phur thin, a chauh lai ber pawh phur thin. Engkim awm dan thuruk Isua zir chhuak, Lal Isua sikula kal, mahni sikula nawmchenna sikula, mahni hmasawn sikula nun mai mai lo, Lal Isua Kalvari sikula zir chhuak, a kibula sei lian a nun dang nei duh kha Kohhran hian kan va hmu em? I ngaihtuah mahni nun theuh hi zir tur kan nei ang. Chutah ringawt pawh chuan zir tur an sawi zel tur pawh ka nei. Mahse ka sawi tur hi a tam a, khalai ruam kha ka duh tawk ang. In nun tam nei leh pakhat chu Midang tana nun hi a ni. Nun tam chu mahni tawha tawp lo kan nun hi midangin an chhawr ngei ngei dawn e kan tih hian nun hi. Chu chu tiang hian ngaihtuah ila, DL Modi chuan heti hian a sawi a, Ni khatah vawi khat tal midang chunga thil tha i tih chak loh chuan chumi ni chuan i nung lo a ni, Modi-a chuan. A ni leh vawi khan thil tha midang tan kan ti em? Midang reng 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 hi min ti leng reng, midang dem reng reng hi min ti leng a nih chuan vawi khan i lung chiah lo. A ni tunge tawngtai sak, tunge tawngkam i ni bak, tunge thlamuanna chhukta i hrilh, tunge thil pek, midang tana thil tha ni leng ai tih loh chuan i lung lo mai. Vawi leh hian ram chhim ram bo tan vawi zai kan tawngtai ngaihtuah ila, vawi leh kan lu mai. Kan taksa chu biakin a awm a, kan mit a meng a, kan kal thei a, kan tawng thei a, thlarau lamah kan lu mai. Chu chu nia, midangte tan na an nun kha keimahni an nun hi a tawp thei lo. Carlos a hla chuan heti hian a ti a, Ka Pathian ka zawng a, min melh ruk san zel a. Ka thlarau ka zawng a, min bih ruk san bawk a. Ka unaupa ka zawng a, an pathumin ka hmu phawt a ti. Chumi awmzia chu, keimah in lekin Pathian ka bia a lawm ka tum a, ka hlawhchham hnan. Ka thlarau lam nun kan en a, dintir ka tum a, lawm tir ka tum a, ka hlawhchham leh ta. Midang tan ka inhmang a, ka unaupa ka hmu a, midang tan ka inhmang a, thanna tur ka ti a, ka Pathian leh ka thlarau leh midang lawmna an pathumin ka hmu a ni a ni. Chuvangin Pathian rawngbawl kan tih te pawh hi direct in a bawl theih chiah lo a ni. Pathian hi thil an pe tawh te ni le. Cheng sang khat tak la, ramhnuai a kal la, Pathian ka pe tawh ti la, Lalpa khakin hlawh vak. Pathian khan a tawng miah lo ang. Ramsa te rah ve mai mai tur. Kawr lawma zawi cheh zawk mai mai tur a i cheng tak khat a. Direct in Pathian hi a bawl theih loh a rawn ti. Amarawhchu i cheng sang khat khat he Sailutara kan pui ngai mi le thei han hre teh. Lal Isua ngei khan Heng mite ber chu ngaihtuah ka ti thin. Vala thian hi kawt i niang, midang chunga i inhmanna kha Pathian lungkawi i ni a, midang i thatna zar kha Pathian i hriatna kha an saw ang a, chu chu ringtu dinpui tawn dan chu a ni a. Midang tan a nun a pawimawh em em a ni. Frank Mutana hi Pastor naupang te a ni a, hostel pakhat an enkawl tir a, thalai rual chawheh rual kha enkawl a. Thalai rual khan an chaw kha an mess khan kham lo thin a, board member paruk te hnenah khan an chaw tih hun sak turin an tir a ni. Board member te chuan he a tawk hei bak kan hriat tawh lo an ti an tih hun sak duh lo a. Ranga chu hetiang board member tisual ho thalai a rilṭam pawh khawngaih ka nei lo, hetah pawh ka thawk duh hrep lo tiin a hla ban san tha a. A hla ban san a khawi hmun ai maw bak a, Kohhran pakhat a raih hian a va inkhawm a, Negro pastor hian pian pulpit ah thu a lo sawi la la mai a, chu pastor chu an heti hian a hre. Lal Isua an thlen ve lai tak hi ka duh ho mai. Lal Isua a luahin hung an khum lai ka hmu a, thutpi lai ka hmu a, keimah vang a ni tih ka hriatin ka mit hriat a, Lal Isua Miriam taka na ka hmel chhun lai ka hmu, ka ta chhuak, ka khawngaih a, ka hmangaih a, amah nen en pawl ka duh, amah ru chu pawl ka duh Lal Isua nen khan hmun leh hmunah kan inpawl thei lo, Pathian chawl ka ta. Hmun leh hmunah kan inpawl thei lo na chhan chu unau te u, mi pakhat huat tlat ka nei. Chumi ka huat a nena kan inkar hlat lam chiah chu Lal Isua nena kan inkar hlat lam a ni a. Chuvai Isua hi tuar hle mahse ka tan hian hun leh hunah pawl tur hle mai la kan pawl thei lo tlat. Ka huat a nena ka inkar hlat lam kha Isua nena ka inkar hlat lam a nia vangin a ti pap pap mai. Ranga chuan chhusawai tharan mai a, ehe. Thil ka ti sual a thei pawh hian Board member paruk te kha ka haw em em a, ka zau pawh ka bar san a, ka huat em em te nena kan inkar hlat lam kha Isua nena kan inkar hlat lam a nih chuan Isua i hmun leh hmun a ka kawl thei bik viah tawh lo. A hawn nal nal a, Board member paruk te nena khan thupa va chawi leh ta. Pu deuh min ngai ram lo ka ti sual rei keimah thiam lo a ni. An pe pha bual in ngaihdam a ni la, an min an hla ngai lo ruai leh a, Isua nen hun leh hmun an inpawt thei leh ta a ni. Zanah hian tu emaw huat tlat ka nen, kalkawng a biak duh lo te nen, Tumawiin a lu hreh tlat ngei nem. I huata nena inkar hlat lam chiah kha Isua nena inkar hlat lam a nia. Chuvangin zaiah hian i huat em em a kha Isua hmingin zaiah hian sim rawh. I biak duh lo a kha Isua chakna leiin naktuk a pe hram hram rawh. Chu chu midang te tana nun nun tam thu nei na chu ni. Chutiang a nih loh chuan Lal Isua nena ka inkar hi thim leh var an nei hlat pial pial mai a. Chu chu mi midang ta te tana nun chu a pawimawh khawp mai. Abrahama hnenah pawh khan Pathianin nang malsawm na ni ang che a tih hma khan mal ka sawm ang che, nang malsawm na ni ang che. Pathian malsawm dawngtute reng reng hian Pathian malsawmna ka dawng, thlarau lam malsawmna ka dawng, piantharna min pe, harhtharna min pe, thlarau min pe tih zawng zawng hian a dawt len chan tur chu nang thlarau dawngtu midang tan malsawmna ni rawh tih Pathian min kawh dan a ni. I bula thu apiang te tan khan a hlim chu An dam na ni zawk rawh, an tan malsawm na ni zawk rawh. Kha kha nun tam thu neih na chu a ni. Chunga chuan sawi tur tam tak a awm ang. Ka insawn leh ang. Nun tam thu neila pakhat leh chu lawmna nun hi ni. Lawmna hi kan sawn ber a ni a. La phuah tuai la ti dik khawp mai a. Lawm kan peih lo avang zawkin lo la tling lo ah kan ngai a ni a. Lawmna hi kan sawn ber a ni a. Kan peih lo ber chu lawm hi. Tak mai hian a ni zaiah hian an khawm zawng zawng te kan zawt ang che awm a, lawm em em a in atang lo kal kan awm em? Zai chu ka va lawm tak em, hlim takin Pathian biakin kan pan teng ti a, biakin kalkawngah pawh lawmna kut peng chunga biakin tual rawn la ding awm em? Min tlem deuh mai thei si. A awm e, ka han kal ang ve leh mai mai teng tih chhal chak biakin rawn pan, hreh tak chung pawha rawn pan kan ni deuh vak lo maw? Engati nge kan lawm loh? Lawmna hi kan zawng a, lawmna kan nei thei lo. Lawmna kan mamawh sia chu zai lah hi kei hian heti a zai lah. He kan inkhawm ban rual chiah hian lehkhabu pakhat a chhiar apiang te tana an ram chhunga lawmna, lawmna bu pute reuh te a awm a. Pakhat cheng sin khat man a inti la, in pawt tak vek ang, chan loin tan lutuk ang, puk chawp pawhin i nei ang. Engvang nge? Ram chhunga lawmna tur kha kan mamawh vang a ni. Amaherawhchu chu ai tha zawk daih chu he biakinn a kan chhun lai reng hian ram chhung chawlhna chatuan lawmna he pulpit ah hian ka zuar e. Chatuan a lawm lawm theihna, retheih pawh a hausak theihna, Hi mek lai pawh hi a zai theihna, cancer nei lai pawh damna, thi chunga nunna, rethei chunga hausakna, hrehawm tuar chunga hlimna, kha kal a Isuan a nei. Zai lai hian chu chu nang leh kei hian kan nei thei. Chu chu leng a lo, thenkhat pawh sen a lai lo, heti mai hian kan nei thei si a, chu chu kan nei duh miah lo. Chuvangin zailah hian kan inkhawm kal lama kal hawng lam chu lawm ngei ngei turin rilru tawngtaina leh he lawmna ngaithla tih Pathian hian thil hi a siam thiam em em mai a, Davida khan engtin a ti kha? Ka mitthi ngaihna chu ka tal lam mai chantir a, ka sai puan sin min hlihsak a, hlim mai ka tai hreng a, chuvangin ka ropui mai mawi hreng loin nangmah khawpin ka zai a. A fa sumna, lungaihna leh thawpinna nasa takin a tlak hnuah, mahse a mitthi ngaihna chu lam a san tir. Kan Pathian hi mitthi ngai ngawih ngawih te pawh lam tir thei Pathian a ni. He ka nu palian a pawn a nupui hma mi lawk ah sun a, a hlim em em mai a nun hi an tawn tlak tak a ni. Miten nupa tang then chu sarthing lehlam sat pa Khatiang a hna khan an sawi laiin ani chuan, He hi Isua zar ka ta, fakna lawm hlai lamah thleng rawh si tiin Amen a pe ti tlat mai. Chu chu mun tam thu neihna chu ni. Engati nge nang leh kei hi kan lawm thei lo? A nih tak chuan mit kan an khap a, hei tunlai mit pawh ka mit lei lam hi a tha a, Lehkha pawh ka ziak thei lo, hei tunah pawh damdawi nen ni khatah pawh i thul mit awm ve ka lo kal ania. Zan pawh ka mit phei lo chuan ka hmu mang lo che ka meng thil mai. Ka rilruah chuan a hun taka mit ka ral khap kan tum lawk lo a ni leng mai ka ral khap thei. Kan khap a piang a lawmthu sawi vak tur kan nei, kan sawi hman lo mai pawh a. A ropui lutuk. Pe kan pe na lehlam kan an pe te hei upa nghak a. Piang sual ke bai in kan ringawt mai upa nghak a pawh hei. Ke pathum in a kal a hei. Khatiang te khan kan awm lo. Biakin thlenga ke kan pe na tiang tel miah lo kan lo thleng thei ni. Biakin tuala sawn kum ngawi ngawi a bungbu chunga lawmthu sawi mawlh mawlh tur kan ni a. Mahse an ngaihtuah te i lawm tlat lo nia tunah khan. Damdawiina khual an kal te, private ah te, a nilo leh civil ah te, damdawiin synod ta te pawn zu kal te. Hrawk hrawk zai pai pan pai pan huam tir tawng ri ṭum ṭum mai. An tawng ri pawh hriat theih theih lo, ram ril au aw ang mai hriat theih. Mahnia ka kal chuan chutiang pai pawh chuan mittui ka zawi zawi lawm tawh lo che. Uiuah, hetiang ka tuar lo tih ka hlau lutuk. Pathian hmel ka buai ka cancer a ka in ka lawm lutuk ai che ka tuar lo tih ka hlau lutuk a ti hian mai. Chu chu ni nun tam thu nehna chu lawmna khawvela pek theih loh doctor te scientist thiam ber te pawhin an ti lawm tih reng reng a, ka phuahtuin ka duhna te ti lawm thil dang ti lawm thei lo. Thil dang la ti lawm thei reng reng lo hi Lal Pathian hian i nun leh ka nunah hian lawmna tui hla luan thil thei. Chu chu kal hmani ta lo pu chhuak kha a ni. A luan luhna pianga lawmna tui hlir lo luang lut. Mi tu pawi leh insualna tam ngei ngei ang tih lah Isua ropuina nia tih hlang khan Chumi nun hero khawp chuan he Pathian thu hi hmeichhe awi awi mai mai lovin kan nun hian dai hmuh ngat se chuan he lei khawn ram hlui ten lawmna kan chantir thin. Chutiang lawmna chu nun tam neih thuruk chu ni. Vawikhat chu Krismas laiin Kohhran pakhatah hian thu a sawi a. An kohhran nuna chauh em avang kha a lo ni a. Kei pawh ka mangang khawp mai ka thu sawi te pawh ka lak loh a zam a. La te ka ran sa a, Val lal reng ro bial ral duh duh ka chhang ta tih ram ah ka hmang a. He kan sang lai lai chu ka ngaihtuah e, kha kan thil chhar chu a va pui riak riak em. Nuai khat ka chhar, nuai sawm ka thar, motor ka chhar tih mai mai ni lo. Van lal veng ro pial ral lung chu a satu khan ka chhar ta ka ti leh bawk. Ka rilru te te khan Lalpa, hetiang thil ropui lutuk chhar tu te zinga min ruat ve avanga lawm thu ka hrilh a che te ka zai laklawh lai khan Kan la khan thil mak tak mai kha a lo thleng a, amaherawh chu chu aia mak ka tih leh zual chu hetiang a satute kan nu ho tan kan in kan ina kha ta kan ina he ta hi pawn thar ah kan en tawp a, lung chu chhar hmel reng reng kha ka hmu lo mai. A mak a ni. Hla kan sa a van lal reng ropia ral lung hlu ka sang ta. Lunghlu sartu kha lunghlu sar hmel kan hmu tlat lo. Zanah hian hingtu te kan ni a, keini ngei pawh hian van ral he rawngbialna lunghlu sar hmel hi kan pu em? Inchhung ai pu em? Khawlai ai pu em? Nitin ai hnathawhna hun ai pu em? Hlim taka Pathianin nileng a min dah theih laiin keini chuan vawiin chu ka thinrim lutuk i lut hnuah hnuah reng mai a kan nih chuan nun tam kan nei thei lo ang. Chuvangin Israela hian nun tam nei chu lawmna nun hi nu pakhat chu lawm thei miah lo a awm a ti. Pastor hnenah a intawngtai tir a. Pastor chuan eng a ti nge tia? A pastor, pa sawm ka nei a, ka pa sawm dinga pakhat hian tunlai mai a sual lutuk a. Pakua te chu duhthusam len kha pakhat sual hian min bawh bet a, ka lawm ka zawng zawng a bawh bo vek. Ka inkhawm peih tawh lo, ka tawngtai pawh tui tawh lo a, Pathian pawh ka fak peih tawh lo. Heng pakhat sual hian min bawh bet a, min tawngtai ringawt mai te tin. Pastor chuan pakua te chu an tha em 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 a ti, aw tha e duhthusam in an tha ti bawk. Pastor chuan pian a ni chunga kut a nghat a, Lalpa he nu hi pa sawm i pe a. Pakua te chuan tha em em a pakhat chiah sual a ni. Pakua te chu i lamah an tlang a, pakhat chiah Setana lamah tlang a ni. Mahse Lalpa mak ka tih chu he duh teh reuh ni. Pakua tam daih zawk a thlai pek ah khan hnena lawmthu a sawi duh miah lo nia. Pakhat chiah Setana lama tang a, amah pawh Setana lama tang chu i ta a. Chuvai Lalpa tha a hriat dan chuan he duh hi Pa sawmi pek ah hian pakua te i sual a pakhat chiah tih tha rawh. Tichuan a fak ber che tih a ni. Nu khan a hlau leh si, E, pastor chhang zel tawh chu Pathian min chhan pawh ka ngai lo e, nangmah min chhang sai. Ka lawm na tur hian tam daih zawk alawm pastor, min ngai dam rawh. Lawm em em in nangmah bak chu in lama kir leh ta an tih chu. Vawi nge hi lal ngaihtuah teh. I lawmna tur hi a tam daih zawk lo maw? I mit i men thei ringawt te pawh kha man han chhut teh. I ke pen thei ringawt pawh kha i man han chhut teh. I rul hreng dawn an ni. Chutiang khawi lama chu Lalpanin kan tir a, lawm a zuam zuam thut i ni lo maw? Han ngaihtuah teh. Engatinge i chhin a rim? Engatinge tu emaw i er tlat? Engatinge i lungawi thei lo han ngaihtuah teh? Kan lawmna tur hi a tam hle mai ti lo. Lawmna tur a lo ni, lawmna tur hi a lo ni a tih hla kha. Kan hla ni awm tak kha a lo ni e. Lungkhawh te leh upa khawhunga te i vengah hian palawm thiam a awm a, Pu Lianchhawna kan ti a, a lawm thiam em em a, englai pawh a lawm reng ringawt mai hi le, ka sawi fo mai a, Khipat kan ti. Vawikhat phei chu mipui hma a lawm ta sawi sual a leh. Ka lawm em em a ni tih ka hriat hian ka ti zawm ve teh vak ve ka hre si lo, ka hlim thin ka hriat hian a tawngka ve thiam vat bik lo a. Vawiin chu a fapa Rulnganin a chuk hlum a, a fapa ruang chungah hian an ding chu ka fapa Rulnganin a chuk hlum hi ka lawm em em a ni ti ta mai a. A pa ten a hnuah an sawi zel a, a ka pa thil ka ngaih lawm hi chu kan tlawmpui te a thu kawr lawn thiam a sawi kan leh lung pawh ah hian i i lawm daih kan kai a. Mahse ka u thih ruang chunga Rulngan hian chuk thu avangin ka lawm em em a ni tih kha chu kan tlawmpui thei lo che a ni a ti a. Ani chuan e pa deuh ka lawm a nia khami dan khan. A chhan chu nupa papa nei thei lo an tam lutuk a, papa chu sawi lo fa nei thei lo an tam lutuk a. Kei chu Lalpan fanu leh fapa min pe a, hei hi ka fapa pakhat i rul nganin chuk hlum mah se siam hnu na pawh ka la nei. Sipai a ni leh nghal a hriat ang. Kha. Hetiang a lawm lawmna khan a hma lawk kal a, a sirah khan lawmna chhar nghal hle a ni. Chu chu Lalpa pek a ni. Amah chauh Lalpan a pe lo, thlang leh kei hi min pe ve tho. Mahse, ka lungngaihna lo kal a, sira lawmna chhar mai ka lo hman. Kha lungngaihna kha kan beihbuai a, kan hneh si lo, min pawh pek thin a ni tilo. Chuvangin thil an thlir zau teh. Kraws atangin thil an thil te, Pathian thil thawn te kha ngaihtuah teh. Lawmna tur hi a va tam awm em? Tuipui an chhuan chhuan lo an sawi hlawm hmel a ni. Pawi kha chu ka dam lo va, min rawn kal a ni. Zawt ai dam na nge tih aw dam lo hei. Presbyterian te zai tawh si a, kan thei lo ka lo khawp mai ka ti a. Kan tawngtai ang che aw a nia. Em tawngtai teh ka ti a. A lawm em em thei eng a ti loin tawngkam khan thiam lo ve khawp mai. Aw Lalpa chuan a hi a dam lo a inti a nih hi te khan ni. A a ti pawh a ni ber mai a Pathian nen a kan damna pawh dil chuang lo a, han amen tak tak chu heng vang a rem khawp mai a. A zui ral ta mai mai a, i fo mai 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 maw ka ti rilru mai a. Tuna tawngtai zawh chuan ti tih a sawi nghal a ni. Vawiin chu zuah ta, ka leipui a khan ta vak a. Ka leipui luan lung kha ka rak kual ber a leh. Tian ka tlu ta, ka tlu kha tian ka lum a. Ka lu hi ka kap karah ka rawn tih ka hre ber a, bel tualah hian ka lian thah hi ka hria. Changel huh karah ka insawh ta tawp mai. Ka lawm em em mai a ti. Lalpa ka lawm e, Lalpa ka lawm e ka ti. Lawmthu ka sawi a kan tho a, ka pawm hi na tlem a. Tiang tiang kan sa na kal hawl a, awm e heti nih chuan ka lungdum tak lo ah chuan vau a ka sakhi thang ka va en teh ka ti a. Tiang hawl chungin ka sakhi thang kha ka va en a, a lo pet thel hlauh mai chu. Ka lawm em em mai a ti huk ta zel mai a. Kei khan ka pawh chah sak ta kual lo ka pu. Enge ni? A pek thei avang a i lawm ka san kha. Awk duh a ka mi nia, awk sei lo zawk dawn lo ni. A pek thei avang khan ka ka ni thei lo ma, i sawi sual em ni? A ti a. Sawi sual na ka ti a. Enge ni a pek thei avang a i lawm a? Ka ti a. Englo ni a pek thei avang ka lawm ka san kha chu A sakhi tirna lama tala ka tir vang a ni. Sakhi kha ni lai a mi kan thal lo kam se min pek ther se ka lawm hian chu ka ngaihtuah sakhi kha ka lawm pui a ni. Chuvan chu reng reng ni sai ta sa ho nu ho hian A sakhi thirna lam atangin thir leh thiam lo. Nangmah thli thirna zawn atang emaw chuan lungngaina chhum hi a tam lutuk. Kan khawvel nunah hian thli a tam. Tunlaia Covid 19 hripui te ni pawh a hlauhna hi hlauhna hi in kan khat. Amaherawhchu a sakhi thirna lam atang hian thlir ila mi tin lawmna tur hlir khat a nuam. Lawm chungin Lalpa rawn kan bawl a, kan tih a khumah pawh hlim takin a hming ka puang ka thih mek lai pawhin tiang hlim a zai theih na, nang leh kei hian zai lai kan nei thei reng a ni. Chuvangin lawmna nun tam thu neihna khawthlang lamah pawh kan zin a, chhungkua kan dawn lo mai. An a thawk mai a kha chhungkua kha. An nu leh pa chu nute te pate te ve ve an nia. An ti a, mi pangngai an nia. An pa te kha pasarih an nia, pa nu kha an a vek. A bik pakhat an nula kha an CTPO in ni khatah cheng zahloah khawngaih avangin a luai a, kha chiah kha nula hming paruk te kha chu an âk hlawm thei lo. Chhuat lai ek cheh mai mai zun cheh mai mai khan ei thei phian si. A kan balon chu an lo phu sup sup mai a, a then kal thei lo, a then chu tiang nen a i hawlh khan kha nia an lo tawmkhawm a. CTPO in tawngtai a huat nia. A tawngtai pawh tui vak lo a kei ka ti. Lalpa emaw tinge tiang tak chhungkua in siam le aw an va khawngaih thang deuh hmel ve ka ti. Ka rilru khan ka ngaihtuah tak pawh a ni. Kan an tawngtai zo chu an pa kha ka kawm ta a. Hei in chhungkua emaw ping ve aw Pathian pawh i nem rum duh lo maw ka ti. An pa chuan he a nih a sil hei. Kan chhungkua hi inleng kan ti ngai lo hian an min ten tlat kan in te a ui a, a hing a, min ten hi a awm ka ti a. Naupang lehkha rawn dah te hi an lo dak lawk a, rei an dak ngai lo, an chhuak leh vat hle. Tum chhova kal mihringah hian kan monu nih duh leh kan makpa nih duh hi pakhat mah an awm ve lo a, kan thingpui in duh pawh hi a awm lo a ni. A ka khawngaih tawp tawp mai. Mahse a sawi a sawi a, mahse kan chhungkawi kan lawm em em mai tih kha daih mai. Ka phu deuh zawk mai. Engate ka pu hetiang tak chhungkua te in lawm em em le ka ti a, a ka lawm nasa mai. Hetiang mi a rual enkawl tura keini nupa teh lul Lalpan min ring tawk nei kan lawm na ni. E a ni maw ka pu ka ti. Ka rilru te te chuan Pathian hi a awm a, Mi a chhungkua te pawh ti lawm thiam a, ei tur nei lo, mi te engdawng leh hmuhsit chhungkua te pawh hi van lawm nan khah chuan him em em mai a lawm thei mai a lo ni mawle ka ti a, ka mittui a hnam chawp mai a. Chu chuan Pathian awmzia a ti lang hle mai. Zan ah ngaihtuah teh. Eva te chhungkua kha in lawm thei lo. Engati nge inkhawm te in peih lo em em? Ngati nge Pathian rawngbawl te in phah ta? Engati nge thil pek te in ui em em han ngaihtuah teh? Mi a chhungkua te pawn an lawm phah tawh cheu nia aw. Chuvangin chhungkua te i lawm ang u. Mi maltin mai hi lawm ang u. Chu chu nun tam neihna thuruk a ni. He tia kohhran harna lo thleng a, lam buk buk thei lo mai la, Hallelujah leh khatia khan a che vak thei lo mai la, nitin kan nuna Pathian neitute chu khai a hlim khan, khai a lawm khan, nitin mai hian Kraws kawng kan zawh, Vanram kawng kan zawh, Lal Isua Krista kan zui na kawngah hian Nimen emin hlakhin khan te pawh kan thawk thei. Chuvangin Isua Krista nen chuan engkim e dawn? Lal Isua nen engkim a ropui. Lungngaihhleuh hnuaia haw hla pawh ti daih ang khan Lal Isua nen nitin hian kal ila hlimna leh lawmna chu kan chhak belh zel dawn a ni. Vawi khat chu a tak tawp tlai dawn dawn lo nghak deuh lo lo. Vawi khat chu lungtho ah hei upa khawkhuma te bial a awm lai Bethel kan nei ve a. Kan Bethel kha ropui ve khawp mai a. Ka lei khawm te reng reng hi khuangpui khuang a puak hi rual chiah hian Hallelujah hian thil ti reng reng in a khawn chho uaih uaih mai eng hla nge kan sak tih pawhin tang khat vel sak hma bawk kan hre ngai lo a mipui nen Hallelujah thawm khan a khat tlat mai a. A ropui em em mai a, Aizawl atanga lo kal te chuan Aizawl Bethel aiin pui daih mai a nia. A Roman Catholic pa pakhat hi a rawn piang thar leh tlat mai a, kan en theih hun a ni. Zana kan biakina testimony a rawn sawi chu Vawikhan Presbyterian Bethel lamna khan nu ho te min kar chhuak a, Pastor quarter ah hal ka van pe a, heng veitu te nge kan teh tawngtai khawl kan siam te kha tawngtai khawl an tih hi an lo teh e, invite tiin ta si hi respect kan ti phawt an ti. Tahan kan kal vel a ram hnuaia Bethel hmuna min hruai a, Sunhlu bulah hian kan tawngtai chu a ni. Keini Roman Catholic chu khua sarima tawngtai hi kan nia. Mahse Presbyterian tawngtai ni pawh chuan kan tawngtai ve. Khatianga tawngtai lai tak mai khan khatianga lawmna kha vanah pawh a awm a ka rin lo kha. Sunhlu bulah khan ka chhang ta mai che a nia. Lawmna lo thleng tak tak chu ka lawm lutuk hi awm ngaihna ka hre lo kei patling te khian Sunhlu zarah te khan kan inpui sa ding leh thin a, awm ngaihna ka hre lo lutuk a. A chang leh ka bawk khup a, chang leh ka sam thar a, a chang leh hla thleng zingah kan tawlh halh halh a, ka lawm lutuk hi awm ngaihna ka hre lo. Tah chuan kan haw a. Ka hma hian thingkul nge eng nge awm tih ka hre lo e. Thingkul te kha ka pik tum sawk sawk mai a ni. Kan tuk te pawh kha lawm ka ti ka khat a. In kan thleng chu kan nu hian e kan kawta pawh lo khua buar ah hian ar panga vel hian kan lo thai a. An kal nasa tawh mai te an chu kan thai a, kan en thin a. Ka lawm lutuk hi e e e A va lawmawm e, tum ru tum ru thai sauh sauh ru, ka tia hlawh reng reng ka tum lo ka ri lut a, ka chak ber chu Bethel a ka hla hmuh sak a ni, chu inkhawmna a ni. Chu inkhawm ka rawn nei a, lungaina sual tin reng te timual a thihna hruai chu ni tih hla kan chhang a, kan han chhan tak chu lawmna tak mai thinlung a ka neih hi Isua min pek a ni. Lei lawmna ai lawmna ropui van lawm leh na khat thin tih chang hmuhna lai hi a ni a. Chu chu Bethel-a ka hla hmuh kha a ni. Lei lawmna ai ropui van lawmna sulhnu la ka chhar kha a ropui ka ti lutuk a. Chu hla chang kan sak lai tak chuan ka nupui ka pial a chhui a khupah te ka va kuai a. He hla hi keimah pawhin ka va ti a, ka tu kha i haw ve a, ka pua khan ti kan mai ka hria a. Ka phuah lai ka hre si lo, kan nu nih a hriat takin ka che ve thin. Engvang nge kan tih chuan hla te hi a phuahtu chu thu danga dah ila a satu hian thinlung lawm taka sak chuan ama phuah ni mai mai. Amah chu mi phuah va ralsak mai mai hi Engtin nge Sam pawh chu kha a tih kha? Mi rama te chuan Lalpa hla engtin nge kan sak ang? Hla deuh atanga hla sak lalna huna sakin keimah mi khua kan kan sak chuan keimah ni na leh lawm zia nei tih Pathian thu te pawhin mi tan a ngaithla lo a, keimah ni nun in en let nal a kan hman chuan biakin kan chhuah rual rual a sawi zui tur a awm ang, nei zui tur a awm thin. Chuvangin Zaila hian Lal Isua thil tih mak thei hma na hmala Palestine rama thangpel panga tih hun kha zu hmuh kher a ngai ve. Mitthia kaithaw kha zu hmuh kher a ngai lo. Phara tih thianghlimna huna khan awm ve kher a ngai lo. Zaila hian nang leh kei hi mitdel, mittihvar kan ni tih hmel. Phar tih thianghlim in i khaih hmel. Phar sensen a tih thianghlim ai chuan phar lo phar sa a pian ai chuan phar lo pian kha tih tam kan ni tih kan hre. Mitdel tih tam sa, kebai tih tam sa, Rilṭam te khai puar sa, mitthi kai thaw sa, hremhmun a kal tur vanram a kal tur a Isua kai thaw. Lawmna tur hlir, lawmna tur hlir, nun in nei nghal tam tak a in nei nghal lo kal ka ni. Nun hmansel rual lo in nei nghal, in fe hun a in hman tur, in ainawn lai in hman tur, in khawmna in hman tur, mite bula in hman tur, Natna in tuar lai hman tur, in thih dawn lai hman tur, nun hman sen rual lo in neihna tur a lo kal na ni tih hi a leitu kan nih vek theihna turin Lalpan kan zah ber a thu malsawm rawh se. Amen.